Presbytery in both side na Troy Presbytery in Khawngpui voi somli le pathum na chu chingchi molpui ko sana October ni som atang ni som pani chung hian nei don zain hi in both side na hun ata na tlang voto pani a in both side na po pe fel thokan viau to ni pandal pe felan to a hinam pang hi chualam pandal ani a ta hian kalanga chung kan en le lokang bigin chung lampang po na hian sound velte an fita gallery le camera te po an set fel to a na hian kan sound men to te hawan hi tlak lam gallery nia tlak lam gallery lam thuthleng te po pe fel to ni gallery lam thuthleng pe fel to ni a Nama hian hi kan AC in charge ten ni hi lama hian tilai hi walkie talkie bom sound thil sang bom le inverter te omna ni a tlama hian a sar tur lampang te naktu ka an file tur prowe palai te file tur chingfelin le bets te chingfelin hatlang hello nei mut boka Nela hian walkie talkie chu aron chhop ta nge ma se ka chang ve don lo ni ka chang ve don lo poilu tu chuan committee room atang khanin kan han chuk ta a hi KTP fellowship na turani a thenin drama te an lo zir mek poka kan buai khop mai uzu lingi kha kha hei ta hi aron chole tur te hetlai hi palai lom na tun wai tur te ni a chuan hei hetlai hi tlai hnung lampang khot zol hi ke TP fellowship na tur ani ruah hi asur lo tura ngai photila pathian sara and big in nung lampang kham lo ni ro se big in chawka chunga hian kan chawang he then an lo boka pangpar then an lo khoi bo khonge an om zo veka hei hi pathian ni a hun chho tur ania king te hi ania hei an lo buai khop mai miss hoin he ta hu te lo ma ho hei an lo te balu pangpar in balu chawani hei kanu pa te le an pavalai foi tu te nge an rel alum ngang an eng so pakhat chuan kara phel ti chuan tlai hi Sunday school in hi Kausan Zai Paul la en natura ti ani a tin Kausan leng khom in pol khom na leng khom na mun tu ani a he la hian kan fellowship huna kan musician tur ten la an
zir mu bawk ani tichuan hemi hnuai ti lampangah hian bialzai pawl la enna tur ani anga a lehlam hi he ti lampangah hian a hnuai lamah hian media ho office ani anga helai hi chauka hi reception office tur ani anga tichuanin chauka chung khi asar office tur ani do ni tichuan hi kan biakin kha alo ni ta ni tihian momo scooty a chuang thla dawn che ni